Ni a lo tlak dawnin thinlai a ni thar Nang nen a len dawn hi a rem ve thei mawlh si lo Nghilh nan che engkim ka hlam. H Sangzela ka ni a, America ti min au tlangpui thin a, he Thinlungdum tih film a director leh producer leh a script ziaktu ka ni a. Ka hming chu Samuel Lalpachuau a nia, Sammy tiin ka uah. Aw, ka hming chu Joseph Sila Rotluang a nia, ka thiante hian Joseph tih in min au mai a, chuan he film Thian Lungdum ah hian a film an phuah chhan ber. Thian Lungdum Satu JH Peka character ka play a. Ka hming chu Alice ka nei a, Alice Rintluangi. Film Thian Lungdumah hian Rintluangi tih thoin ka lang a. Ka hming chu Siva Lalmuana a ni a, Simon ti thin a. Hei Thian Lungdum film ah hian thian tha deuh, a ruk a induh deuh inkarah ka tla zet. Ka hming chu Arla Rempui a ni a, Rempui tiin min ko thin a. Thian lungdum ah hianin changtunu thiannu ka rawn lang dawn a, Rempui tih thoin, Rempui tih thoin ni a. Ka hming chu PC Mingthanzuala a ni a, chuan PC tih min ko a, he film ah pawh hian ka hming ngai pawhin PC tiin ka chang a, chuan JH Peka he film kan siam chan ber hi ka thianpa, a takah pawh a thianpa a ni a. Ka hming chu Malsawmkimi Sailo a nia, MAC tiin min rawn a, chuan he film Thian Lungdum tihah hianin MAC tih theuhin ka rawn chang dawn a. He story rawn chhuah dan tlangpuiah chuan JH Peka story a ni a, ani hi Lunglei tlangval a ni a, Thian Lungdum tih hla rawn release ta chu chu ka lo ngaithla a. Ka chet zia leh mitmei atang a thu ka sawi zawng te engtia rei nge hai der ang che maw tlai ni a lo tlak dawnin thinlai a ni thar. Ka inthlak a, keimah khan hei engemaw ni kha ka ngaihtuah zui hmang hmang thei a nih chu tichuan ka va be a. Film ah kan siam dawn mawn le tih zawk tiin ka va bia tichuan an ni khan ti an lo phur khawp mai tiin a thian ten ten project kha an tan ho a ni a. He story tlangpuiah chuan thian dun in hmangaih deuh mai tih a thian anga bul a tan avanga an inhmangaihna leh an inhmangaih thu vak par chhuak zo ta lo an nih na lai piah lamah i an inkarah tuemaw an thian pakhat a rawn tlak leh avanga an thian inkar nen lam a chhiat dan ang chen a ni a, a ngaihdawm khawp mai a. I mi pawn nge min lo ti hmun a min lo tih ka beisei a, then chu i hetiang hi in tam dawn tih ka chiang a, i mi hmangaih deuh nei si mahse hrilh ngam si lo, i ka teng kha tui lai lam deuh awm hi in tam hi ka rin ve tho a, chutiang a nih vang chuan ngaih in ngaih ber fe fe chu kan tam dawn tih ka chawh chiang reng mai a. He film ah hian a buaipui tu deuh ber angin ka han tang chho a nia, Director of Photography te a hmingin min han pe ve a, a zahthlak ka tia ka phu lo a, ka thiamna pawn a phu lo ka tia, eng chan chu kan tuina a nia, chan tha tak mai a lo awm leh zel te hi Pathian vang ka ti lo thei lo a, kan shooting hi a laklawh thei em em a, hun zep tak kara tih kan nih vang leh. Zan rei tak tak min chang te pawh kan nia, chungah te pawh chuan harsatna nei lovin tha takin kan ti zel thei a, hei te hi a lo awm ka ti em em a, hau tak em em a film siam hi thil tih mai mai chi ni lo a, chuvang chuan hei kan chhungte theuh te pawh lo thusawi an phu ka tia tawh kan hnena lo thusawi mawlh mawlh kan ba a, zan rei tak tak kan men chang te pawn tikhan a tukah tikhan min phalsak leh zel a. Chutiang chuan hun kan hmang chho a nia. A character ka play a hi i har ka ti lo a chhan chu i ka mizia nen in leh reuh reuh a. Ka character hi a har ka ti ve deuh hlek a chhan chu ka mizia nen in ang lo lutuk a. Rintlani character hi a ino sia chuan a nu hnap a kei chuan ka pa a ka ino bawk si lo a. Chuan ka scene harsa lai tak hi. Tuk tir hnem lutuk a, lai kha harsa ka ti a, chuan ih englo keimah hi ka nui reng bawk sia ih set a lo hei set lai scene te awm khan a hrehawm ka ti a. Kan film hi kan director hianin script min pek hi a hmasa chuan ka phur lutuk a mahse. Rinai deuhin a takah lo hau tak a, ka inzir nasa bawk a tihianin ih kan thlenna ah te a changtupa nen khan zanah te hian kan zir dun thin a, chuan awm lai mai mai te hianin kan va sawi thut zel a tihian an inrin lo lai te khan. A film ah hian ih a tan tir kha chuan ka thiam vak lo a tiang lampang hi caring tih velah pawh ka thiam vak lo avang hian ka zei lo lutuk a director te pawhin min hau nasa hle thin a mahse A hnuah kha chuan a mutah khan ka han cheng tak tak mai chu nuam khawp mai. Hemi tuna ka character hi harsa ka ti vak lo a, a chhan chu keimah hi ka chimawm ve deuh bawk hrim hrim mi tih buai vel hi ka peih ve a, a hreawm pawh ka ti vak chuang lo nuam ve tho mahse thluak thawl tih ngai vel kha kha lai vel kha hreawm a, tawngkam hei tlemin a lo mawi lo deuh a kha lai kha hreawm harsa ka tih lai deuh chu ni mai chu. Lawmthu dang ka sawi leh duhna chu ka chhungte ah Helai hmun kal thei tura phalna min pe thei hi ka lawm. Ka ria takin nuam ka ti a, acting lam pah hrim hrim hi biakin vela an chan te pawh hian nuam ka ti thei em em mai a, he character ka character tur anga Mike ana hei kan director in a lo ziah pawh hi ih ka mi zia nen hian mil riau mai a, hei funny deuh takin he film ah pawh hian in lo en chuan in hria anga ka hlimpui nuam ka ti a, a bik takin ih midang ho hei thian thar te kha an chhar a, he film kal tang pawhin Ih a nuam ka ti em em a. He film a ka character hi a real life a ka character ni hianin a in persan ve viau mai a, han laih tut tut vel hi a mahni fak thin deuhin ka nei vak ngai lem lo a, a then lai chu la har ve viau mai a. Ka mizia a in persan em avang hianin a then lai sin te hi chu han tih nun zin te leh harsa tih lai tam tak te pawh ka nei ve a ni. Aw ka hming chu JH Lalpekhlua a nia. JH Peka ah hemi ah hemi film lo chhuan a hla phuahtu kha ka nia chuan a story neitu a story neitu ka ni bawk a ah hemi film chungchang vel hi hmasain ah Mike-a hian Zut Entertainment neitu pa Mike-a hian min lo phone a chuan a taka siam a chak awm hle mai film angin a ti a chuan hetiang ang a kan han tih theih pawh hi ka ring chiah lo mang lo chu hei ah rin phak bak a tha leh Rin phak baka ngaihnawm in story line tur script te rawn ziak a rawn buaipui vek a engkim hei tihian kan han tipui tling thei dawn a nih hmel a lawm khawp mai. Hemi story bik hi a tam a tam zawk hi thil tak tak leh thil a belh chawp tlem thei ang ber tura kan buai kan duan a nia. A engkim deuh thaw hi keimahna ka lo sut tlang ve a nih vang hian ka tan hian a hlu leh zual a chuan. Amaherawh chu hei an chan lai te leh a bik takin a changtupa pro lai sin han hmuh te hian keimah tan tak pawh hianin a la hrehawm na lai chen hi a awm a awm duh khawp mai a, nuam lo tih deuh na scene te hi ka nei thin a, flashback ruai ruai te a tih te kha a la ni thin a, amaherawh chu a phur awm khawp mai. Kan theih tawp kan chhuah a, chuan mipui te pawh ni lo ngainat ve ve kan beisei a, i lo thlir ve theuh dawn nia ka lawm e. A vaiin kan shoot kan shoot zawng zawng ah ka part kha i ka tih ngai mai lo ni mahse a nuam ka ti a mut ah ka chei lutuk. Ka a dang a ka experience tawh zawng zawng ah chuan hei hemi kan film hi a nuam ka tia a story pawh hi a tha ka tia kei midang ho pawh hian in nangmahni pawhin in tha in lo tih ka ring a. Theih tawp kan chhuah a i En tlak chu ni ve chuan ka hria. Chutah chuan he film hi kan lo tih chhuah hunah pawh khawngaih taka min lo en sak tur khan ka ngen cheu a, a hmuhnawm in ti lo a nih pawn in relate dawn tih hi ka chiang a, nangmahnia a tlak ang ngei ka beisei ni. He film ah hian thei tawk tak meuh meuh kan chhuah theuh a. He film hi a lo chhuak anga thlir tute pawh an thei tawp a, min lo sak turin leh min lo en sak theuh turin ka rawn sawm vek cheu a ni. Chutiang pawh chuan hmuh ang ti taka min lo thlir sak turin kan sawmin kan nen pah bawk cheu ni e.